le vaina kan thon thungai thak le tur chu kau mai thei tran pui tu ti ani pui te le apa hian voi kha chu an in bul huan an lo ti fa ya huan lai taka chon lung lian tak mai hi ading lur maya apa chuan afa panhe na chuan kha lung kha ilo lum son don nia ti in afa pa chu a hrila a theina zong zong fom khom chung po in lung chu alen em wangin puite chuan choi san theingang lova kapa ka theingang lawani ti in apa chu a hrila nima sela apa chuan a theinge tur thu hrilin alo fui so sawa puite chuan an tum le ngial na a thei ta chuang lo apa chuan puite itrang na sa hle mai ma se thil pakhat ilati mai tlat chu iti phot chuan ilum son thei em mang chu iti phot chuan ilum son thei em mang atile a puite chuan kapa chu enge ni ti in azota haklel takin heta hi ibula kading ranga lom inga tinge kapui na dilin min kau mai lo ti chuan olsam takin lung chu kan lum son mai do na lom ti in ashila chu vele puite chuan ani kapa khongai takin min puita che atita a ti chuan an pani chuan olsam takin an lum son ta a mihring theina hian top chin anei lain pathian theina ero chuan anei ve lo mani chakna chau ring thin mi chuan beidon hun tam tak anei thin pathian chakna ma chuana thil ti apianga pathian puina dil thin mi chu a mui nel thin kan thon tu chair hian entir thadau mai ne ya chu kan mang an lai te kan har sat lai te kan beidon rum lai te hian pathian puina dilin tong trai thinila ama chuan theilawa nei lo chu wangin kan hun kal to te shereng lovin kan malam hun kan thler anga ya chu kan malam huna chuan har sat na tam tak kan tok theya mihring kan ni a thlem na te mang an na te fia na te po kan tok thei ni chunga chuan lali suwa min tran pui turin kan som thin don nia olive eka channel hi min lo like saka min lo subscribe pa min lo follow turte min lo en sak ve thin turte in karon som don le achau voin ni man nuam mang tha da tho nuam vek hule